Awle tunah chuan kan lo let leh ta a umm Singapore chungchang kan duh tawk rih ang a tunah chuanin Turkish visa touristic visa tih dan mahnia in tih dan leh umm notary notary tih dan tlem ka rawn sawi tel dawn a ni. Awle hmasa berah chuanin. Turkish touristic visa nei tur chuanin passport neih phawt a ngai a, passport nei tawh anih chuanin ahh i minimum bank account maw bank account ah khanin pawisa kha a tlem berah nuaih hnih a awm a ngai tawh a, nikum kha chuanin nikum 2025 kha chuanin ih nuaih khat kha minimum balance a ni tunah kumah erawh chuanin nuaih hnih ah an rawn up ta a ni chuanin. Ahh he visa hi ahh a tlangpuiin ni kum kha chuanin ni thum chhungin visa kha en lo eti ka ti ang ahh min rawn hrilh em a result kha a rawn chhuak ta a ni chu maw for example monday a ka submit chuanin monday te rawh tuesday wednesday thursday ah visa a lam theih tih kha min rawn text a tichuanin a tukah khanin a tukah dar thum. hnu atangin a lak theih tih min rawn hrilh a chuanin ahh dar thum pelah maw 3 to 5 chu chuanin tah chuanin umm eng nge thil hriat tur leh dang leh aw tourist ah tourist visa hi ah maximum 60 days ahead ah a tih theih a 60 days ni sawmruk aia tam lo hmain maw ni sawmruk a la awm a ni tih. Kha a maximum in maw ni sawmruk for example ni sawmsarih a nih chuanin i la apply thei lo a ni sawmruk kha a maximum a niin i apply thei a nih chu chuanin ahh i departure date kha ni sawm i departure date tur a thlen hma ni sawm panga chhungin ni sawm panga hmain i apply ngei ngei tur a ni a a nih loh chuanin i visa an lo reject chuanin umm engkim kha a fail vek tihna a nih chu maw. Tichuanin ahh Mizoram tan hianin ahh Kolkata ah hianin apply thei lo a chhan chu kan jurisdiction hi umm New Delhi a ni a jurisdiction hnuaiah kan awm a New Delhi hnuai New Delhi ah kan apply ngai a ni chu New Delhi V F S ah kan apply ngai a. Chuanin ahh entry hi multiple leh single awm ta a single keimahni ang mi nawlpui tan chuanin single application tih theih a multiple multiple entry hi chu business maw khatiang ho ah khanin multiple an hmang a tichuanin umm single entry ah hianin vawi khat naah umm turn lo hemi single entry fee hrim hrim hi sanga zali nia chuanin ih khemi V F S turkish englo a an lo collect hi singkhat sanghnih sarih sawmhnih a ni a chumi chu a vaia total chuanin singkhat sang riat za sawmhnih a nih chu maw a awmze takah chuanin i bank account ah cheng nuai hnih tlem ber a inei ngai ta a tichuanin chu mai bakah a apply na atan khanin singkhat sang riat za sawmhnih i nei a ngai bawk a tichuanin ahh online in application hi tih tur a ni a online a i tih khanin ahh online in cheng sang ruk zariat sawmkua i pek a ngai a chuanin khami atang khanin a bak zawng singkhat sangkhat zahnih sawmthum hi ahh a hmunah i pek a ngai a ni a hma kha a hma ka tih lai kha chuanin ahh cash a ngai a cash in ih ka pe a chuanin U P I pawh kha theih tlatin ka hria ka hriat sual loh chuan maw. Ahh mahse cash kha ni tlangpuiin ka hria chuanin ahh monday to friday ah hian open a saturday and sunday an off a tichuanin travel agent tan hianin a inziah dan chuanin dar kua atanga dar 12 thleng hi travel agent tan hianin application submit theih a applicants keimahni ang tan mi nawlpui tan chuanin dar kua atanga dar thum zing dar kua atanga tlai dar thum thleng hi a apply theih a ni. Chuanin a hma khanin he pre he V F S hi a hma chuanin Shivaji stadium sawmi Connaught places ah sawnin a awm a ih amaherawh chu saw ah sawmi eng tiang Shivaji stadium maw eh train luh thlakna tah sawn a awm thin ta amaherawh chu an thlak tawh a ih tunah chuanin a hmun tharah khami atanga hla vak lovah a awm a umm a hming chu ah I mean the address chu. 27 kg mara ok a hei hi chu kinah picture in ka rawn dang a picture ah hian in hmu thei mai ang a ih chuanin umm application ti tur hianin. Tourist visa in mamawh a, tourist visa paper a awm a chuanin mandatory documents to apply ah visa application form tih a awm leh a chumi te pahnih chu ih i print out ngei ngei a ngai a chuanin colour in i print out bawk ang. Engkim i documents engkim kha colour a print out theih hrim hrim kha chu colour in i print out vek ang. Chuanin chu bakah anmahni pawh hian original paper kha an require avangin original kha submit a ngai a tichuanin pakhat leh chu thil zawng zawng kha i file ah i dah lut vek bawk ang tichuanin ahh eng nge paper zawng zawng kha colour in print out vek tur kan tih kha maw tichuan original ngai kha chu original i keng bawk ang a tichuanin application form hi blue emaw black pen in i fill up ang gel pen hman awih loh maw tichuanin. Ahh eng nge ken loh tur te ah hei kei pawh ka ti sual a electronic device hi ken loh tur a ni except handphone i phone che keng ang U_S_B te entirna atana hei sakawr bak che te maw leh eng emawni khatiang chi ho kha chu ken loh tur a chhan chu kei pawh ka lo keng a ih scissor kha ka lo keng palh a ni chu bak che kha a chhan chu bak che te hi ka nei maw a vairam te ania ah. Eng nge for safety reasons in ka ti a ka a ka kei chu ka ipte ah khanin chuan khami kha security khan min lo dang a hetiang hi ken hmuh kan phal lo an tia locker ah min dah tir a locker kha ka hriat sual loh chuanin minute a minute a zir khanin mi kha an chawi tir a ih ka va dah lut a ka lak chhuah leh khan cheng sawmnga te cheng za te vawikhat kha chu zahnih laiin ka hria ka chawi chhun chu ka theihnghilh daih a tun chu. UDS Villa hi a hma khanin ka awmna a ni a ka thiannu te inkawm hma khanin UDS Villa ah hianin ka chawl a an hotel hi ahh three star hotel a ni a tiang a han changkang u chuak leh dang chu chu ni chuang lo ta amaherawhchu chu eitur ang kha chu a nei ta a chuanin harsa deuh mai chu hei vairamah chuanin ih sa te awm vak lo ta a anmahni pawh hi sa a awm lo maw ih veg vek a ni ta a zingah breakfast an ti a chuanin englo food hi a khawl thei a food hi ih. Dar 12 thleng a niin ka hria last order kha an an la thei bawk a ni chuanin ahh eng nge ka hriat sawi loh breakfast kha ka theihnghilh zawk aw chuan aw room hi in luh khanin room kha ih ahh ground floor ka duh lova first floor second floor ka duh tih ang che aw chuanin a chhan chu ih. Khawia ground floor kha maw ih mi pek hian tum thin a kha kha duh loh tur a sang zel kha tih tur ah available in te han ti phawt ula ih tha deuh khan biak tur an ni a chhan chu mi tha vak lo kan biak hi chuanin mi tu pawh ni ila mi tha vak lo leh engtik a tiang chal deuh te kha mi an biak hi chuanin ih thinrim te awla leh hei thil tha kan tih sak duh ang kha kan ti lo thin chuvang chuanin ah sawl duh tak khanin room dang tiu mem le te han ti ula maw tikhanin. An rawn sawi an rawn sawi zel mai ang tichuanin ahh eng nge umm eh aw chuan pakhat leh notary kha ka theihnghilh dawn a notary hi pawimawh awi documents sorkar official paper ah hian notary hi ngai reng a ni chu U D S bulah lawkah hian a lo awm a ka hre lo va ka tui ha ahh pawisa kha kan seng tam thlawn belh. deuh khawp mai a ka dawn mi a chhan chu ah khami kan buaipui lai khan notary kha a ngai ni chu keini chu kan documents kha document hran pa ni vang khanin ih notary a ngai an ti a chu chu high court a thei an ti ni chu high court nge supreme court ah ka va kal aw chuanin ah court te kha ka va kal kual nasa lutuk a mi ukil te kha ka va bia tikhanin ka kal kual ka kal kual chuanin. A tawpah chuanin khitah ah ukil pakhat aw notary ti thei kha min rawn kawh hmu a hmeichhe pakhat hianin chuanin khan chho a khan kal a mi hi lo scam ve khang lang a paper pakhatah khanin cheng sing khat kha min ti anih chu ehe ka tia amaherawh chu a normal price hriat miau loh kha chuanin aw le kha ni mai a khan kan han pe a tih kan han ti ta a. Paper te chu kha an pe a tichuan ka kal leh ta mai a ni chu chuan tha deuh khanin ka awm mai chuanin amaherawh chu hnuah khanin ahh khami kha kan pa khanin research kha a ti a tichuanin aw tikhanin khami ka awmna bul hnai te ah khanin notary kha an awm thei a ni chu chumi chu kan pa khan han zawt ve reng reng teh tih keimah kha chuanin kan hmu tawh tho a ngai em ni ka ti a mahse kan pa khanin va zawt rawh va zawt rawh a ti a chuan ka va kal ta a nih chu. Ka va kal a ka va zawt ka va zawng ta a lo hnai bawk sia chuanin ka han kal kha fel em em a chuanin engtin ka ti ang kan han kan han sawi kha chuanin paper pakhatah cheng sangkhat chauh kha a lo la a tlawm khawp mai pakhatin che paper pakhatah singkhat min min eng lova a ni sangkhat a lo tih theih takah kha chuanin engtin nge niang aw kan tia kan paper kha lak chhuah kan tum a lehlam pang pa khanin tikhan mi kha lo tih der vel a nih chu eng pawh chu ni se lai khatia kan han inbiak a han inbiak hnu kha chuanin ih a pawi lo kan ti lo mai ang kha han tih tawh takah kha chuanin. Kha skimmer pa maw chu ukil pa chuanin ih cheng sang ngaiin ka ti thei ang a tia a to ka la tih chu pawh chu cheng sang liin a ti leh ta cheng sang liin kan han in hniam ta rilru kha chuan cheng sang khatin theih reng sia kan tia ah amaherawh chu ah thil kha paper kha eh chutiang khatiang an reject ang chutiang khatiang mi han tia mi han sawi theih vel a kan pa kha chuan a awih lo a mahse keimah khanin. Tih nawn leh kha ka peih tawh si lova, a nih chuanin ti mai ang a pawi lo a cheng sing khat em an tawh lo a sanga a han hawlh kai tawh lo bawk a tih chuanin ka han ti ta a, kan va la a tichuanin pakhat pa khan cheng sang khat thovin a ngai te bawk khanin min pe a cheng sang khat leh cheng sang lim man kha a in ang reng a ni chuvang chuanin ih hemi U_D_S villa bul lawkah hianin ih thlalak ah hian ka rawn dang a ih. Tilai te ah hianin a awm theih umm ah hianin a dil chhuah theih ni chu notary kha maw ni khat nge ni hnih chhungin ih min pe chhuak umm chuan pakhat pa ve thung erawh chu ni ni li vel a ngai chuvang chuanin ih eng nge ah hetiang ti duh hetiang hre duh te kan lo awm takin ka han include a ni a.